2026 World Cup champion Spain team te chuan khawvel ngaihven an hlawh phah nasa hle a, an thiamna mai bakah an mimal chanchin thlengin ngaihven an hlawh em em a ni. An kawppuite nen World Cup a an champion lawmna thlalak han hmuh zet phei chuan an thik awm rum rum thei hial a, an inhmeh dun hlawm hle a ni. Tun tum video ah hian Spain player lar zual te leh an kawppui te chungchang i han en ho ve thung teh ang. A hmasa berah chuan Pedri. Kum 24 mi Pedro Gonzalez Lopez, Pedri tih a hriat lar zawk hi Spain midfielder thiam tak leh khawvela thiam ber pawl a ni a. Tunah hian FC Barcelona leh Spain national team tan a khel mek a ni. Amah hi mi inngaitlawm leh tawng tlem tak niin a mimal nun a pholang vak ngai lo. Barcelona leh Spain-a a khelh tirh vel khan bialnu nei ang deuha sawi thin a ni a, Spanish influencer leh reality show-a tel tawh te nen an inhmeh thu chu theh darh a ni thin. Nimahsela an inngaihzawnna engmah tih chian a ni ngai lo thung. Tichuan World Cup 2026 ah erawh a danglam ta. A vawikhat nan bialnu a nei ngei tih chu zep rual a ni ta lo. Nula tam tak zinga a thlan chhuah nalh chuan tournament chhung zawng a rawn tawiawm a. Chu nula chu model leh influencer Alexandra Dorta niin an thiante atanga inhria an ni. World Cup a hnehna an chan niah khan hlim taka lawm dunin field chhunga inthlahlel taka an inkuah lai leh an infawp lai te pawh hmuh a ni bawk. Pahnihna Marc Cucurella, Spain left back tha tak mai hian English League-a hming a chher hnuah World Cup neih lai ngei khan Real Madrid a zawm bawk a, Spain national team tan a tha tlek tlek hle bawk. Mi tam tak chuan a sam sei leh kir chiat mai vanga kan lo hriat lar a nih laiin heng a larna phehna thil pawimawh leh langsar ber chu a nupui Claudia Rodriguez hi a ni. Claudia leh Cucurella te hi kum 18 khan an inhmelhriat tan a. Hetih lai hian Marc chu professional footballer ni tura a inbuatsaih lai mek chauh a la ni. Claudia pawhin communication leh fashion a la zir mek bawk. A la naupang hle chungin rinawm takin an inzui chho a, tunah hian fa pathum an nei tawh. Claudia hi Cucurella tan engkim a ni a, a inkhelhna apiangah a zui zel thin. Spain inkhelhna khaw hrang hrangah pawh an fate pathum nen an tawiawm tha thin hle a ni. A interview naah Cucurella chuan, Claudia vang hian World Cup khelh chhung zawnga pressure na tak pawh kha ka do theih phah a ni, tiin a sawi. A tan chuan hotel a haw a, a nupui leh fate hmuh kha a chakna hnar ber a ni ngei ang le. Pathumna Rodri, Spain captain Rodrigo Hernandez Cascante kum 30 mi hi khawvela defensive midfielder tha ber pakhat a ngaih a ni a, Spain national team captain a nih bakah Manchester City a khel a ni bawk. Euro 2024 leh FIFA World Cup 2026 ah te khan Spain hi ropui takin a lo champion pui tawh a, Heng tournament pahnih ah te hian Player of the Tournament, Golden Ball leh Best Player ah te thlan a ni ve ve bawk. Hmeichhe lamah ve thung chuan Rodri hi a rinawm tlek tlek hle a, bialnu pakhat chiah a la nei. Laura Iglesias, surgeon doctor nen hian kum 26 atangin an inzui tawh a, tun thlengin an la inkawp char char a ni. Footballer lar dangte ang lo takin Rodri hian zirna a ngai pawimawh em em a, professional football a khelh lai pawhin lehkha a zir reng a. Kum 2021 khan Business Administration and Management degree a hmu a ni. Laura hi university-a a tawn chu a ni nghe nghe a, a tirah chuan footballer ka nih pawh a hre lo, tiin Rodri chuan a sawi a ni. Tun thleng hian an mimal nun an dah private hle a, an pahnih hian social media an hmang lo ve ve bawk. World Cup 2026 ah pawh Laura hi mipuite hmuh theih loh ang ber turin a biru hram hram zel a, camera hmaah a inlan ngai lo bawk. Nimahsela hnehna an chan hnuah erawh an lawm dun lai hmuh a ni ta tho a ni. Palina Pedro Porro, Spain right back tha zet mai chanchin hi chu buaina nen a inkawp deuh nawk thin niin a lang. Tun hma deuh khan Portuguese model Maggie Corsiro nen hmuh dun an ni a, Maggie hi Joao Felix-a bialnu hlui a nih vangin sawiselna a tawk nasa hle. Nimahsela Pedro chuan thian tha tak chauh kan ni tiin a sawi thung. Kum 24 tawp lamah erawh chuan Maria Hurtado, model leh content creator nen an inngaizawng ta a. Pedro chuan, Maria ka tawn atangin ka nun a hlim a, ka puitling sawt a ti a ni. September 25 khan fapa an nei a, Maria hian fanu lo nei tawhin Pedro hian en hrang hauh lovin a enkawl pui bawk. Maria hian a partner hi a tawiawm tha thin hle a, Tottenham te London-a an inkhelh pawhin a zui a, World Cup 2026 ah pawh a fate nen an rawn kal a. Spain an champion khan field-ah rawn chhuk vein hlim taka an chhungkua an inkuah lai chu a lar hle a ni. Pangana, Mikel Oyarzabal. Spain striker tha tak mai hi mi nun tha em em tia hriat a ni bawk. A bialnu Ainhoa Larrauri nen hian kum 25, an pahniha kum 18 an nih atang tawh khan an lo in date tawh. Kum sawm chuang zet rinawm takin an la inzui ngat ngat a ni. An social media pawh an dah private hle a, kum 23 khan fapa Martin an nei. World Cup lai khan Mikel hian an fa pahnihna tur an neih tur thu a puang bawk a, goal a khung hnuah a kawr chhungah ball chu dahin a fawp a, chu chu an fa neih tura puan dan chu a ni. Parukna Unai Simon, goalkeeper. World Cup chhung zawng khan Simon hian goal khat chiah a chhuah a, goalkeeper tha ber 26 atan thlan a ni. Unai Simon pawh hian a mimal nun a vawng tha em em a, social media engah mah a hmang ngai lo. Kum tam tak chhung chu bialnu a neih thu hriat a ni ngai lo a. Nimahsela World Cup a an champion ni ah meuh chuan hmeichhe sam buang sei hnap mai nen hlim taka trophy an vuan dun lai hmuh a ni ve tlat. Mahse chu hmeichhia chu a hming leh chanchin engmah hriat belh tur a awm chuang lo a ni. Pasarihna, Pablo Martin Paez Gavira. Kum 21 mi lek Gavi tia khawvelin an hriat lar hi Spain thalaite thinlungah mai ni lo, khawvel huap pawha player lar tak mai a ni a. Naupangte ni chunga footballer lar tak a nih avang hian media te enzui pawh a hlawh phah hle a ni. Chutiang chuan Spain lal fanu Princess Leonor nen pawh sawi zawm an ni ta reng a. A chhan pawh World Cup 2022 Qatar-ah khan small size jersey-ah Gavi hian hming sign-in King Philip a pek vang a ni. Chuta tang chuan Spanish media lam chuan Princess Leonor nen an inhmeh thu sawi darhin thuthang eng eng emaw a leng ta chiam a. Nimahsela a nihna takah chuan Gavi leh Princess Leonor te hian inzawmna an nei hran lo a ni. Tichuan kum 24 atang khan Gavi hi Ana Pelayo, social media influencer nen an inngaizawng tan nia sawi a ni a. 25 a Barcelona in La Liga title an lak tum pawhin khelmual chhungah an infawp lai hmuh a ni a, hetah hian an in date ngei tih khawvel hriatah a lo lang ta. Tin tun hnai lawk World Cup 26 champion an lawm tum pawh khan Ana hi khelmual chhungah Gavi nen an champion lawmna thlalak hmuh tur a awm nual bawk. Pariatna Marcos Llorente. Spain tana tlan chak em em Marcos hian bialnu pakhat chiah a la nei a, Patricia Nuarbe, Paddy tia social media a lar niin businesswoman, writer, fitness coach leh influencer a ni. Kum 13 high school an kal laia inhmelhriat tawh niin Marcos-a'n philosophy bu a hawh tir atanga inngaizawng tan niin an sawi. Kum 21 khan Marcos chuan Metropolitano Field-ah a propose a, 23 ah an innei. Chumi hnu lawkah fanu an nei zui bawk. World Cup-a Argentina an hneh hnuah Pedri chu field-ah tlan lutin a pasal Llorente chu a kuah vawng vawng mai a ni. Pakuana Pau Cubarsi. Kum sawmpakaw mi lek Spain defence tha leh fing tak mai Pau Cubarsi hi World Cup 26 ah khan Best Young Player ah thlan a ni nghe nghe a nih kha. A la naupan vangin a bialnu pawh pakhat chiah hriat a ni a, Martina Riera a kum rualpui niin FC Barcelona in League champion an lawmna ah hmuh dun an ni a. Tin, World Cup champion lawmnaah khan an inzui lai hmuh a ni bawk. Sawmna, Nico Williams. World Cup 26 a kal hma atangin a taksa harsatna a neih vangin Nico Williams hi bench-ah a thu tam hle. Nimahsela Argentina nen final an khelh khan Nico hi rawn lut vein Spain tan goal pawimawh tak khung tura siam saktu a rawn ni a. A tawpa whistle a rik khan lawm vangin a tap hial a ni. Nico hi 23 khan Spanish TikToker lar tak Lucia Correa nen an inngaizawng a, nimahsela an daih rei lem lo. An inchen hnuah Lucia chuan Min rinawm loh san a ni, tiin Twitch live-ah a sawi a. Nico erawh chuan he puhna hi engtin mah a chhang lo thung. Tunah erawh Inia Garcia nen inzuiin Nico-a u thiannu a ni a, Sangni 24 atanga inzuiin Inia hian Spain family zone atangin Nico te inkhel hi a en fo a, jersey number 17 hain an thlalak leh short video a post fo bawk a ni. Sawmpakhatna Dani Olmo Midfielder tha tak Dani Olmo pawh hian bialnu pakhat chiah a la nei a, German influencer leh model Laura Ablasmich a ni. RB Leipzig-a a khelh laiin Dani leh Laura te hi an intawng a, an inhmuh vawi khatnaah an inngaizawng ta nghal a ni. Olmo-a'n Barcelona a zawm hnuah pawh Laura hian rawn zui ve zelin Spanish tawng pawh a thiam tawh hle a, World Cup an lak hnuah, I thawhrimna zawng zawng ka hmu a, ka ngaisang chein ka hmangaih lutuk che, tiin Laura hian post a siam a ni. Sawmpahnihna Fabian Ruiz Spain leh Paris Saint-Germain midfielder rinrawl Fabian Ruiz hian bialnu satliah ni lovin nupui hmeltha tak Rosa Pereira a nei a. Rosa Pereira, psychologist nen hian kum hnih an inzui hnuah kum 2025 khan an innei a ni. World Cup 2026 ah Fabian chuan Belgium laka a goal chu a fa neih tur hriattir nan a hmang a. Rosa hian rai chungin Fabian hi a rawn tawiawm a ni. Camera chuan Fabian leh Rosa ten dul lang chunga trophy an lawm dun lai chu lo la fuhin, chumi hnuah Rosa chuan, Kan fa pawhin i hlimna hi a hmu ve e, ka hmangaih che, tiin social media ah a post nghe nghe a ni. Sawmpathumna, Ferran Torres. The Shark tia hriat lar, Spain tana goal pawimawh tak mai khungtu hian bialnu nghet tak a neih chu Sira Martinez a ni a. Sira nen hian kum 2021 atanga 23 thleng khan an inzui a ni. Sira hi Spain coach hlui Luis Enrique fanu a nih vangin an chanchin pawh a lar thin hle. Qatar 2022 ah pawh khan fiam an hlawh hle a. Nimahsela May 2023 ah inthenin chumi hnuah Martina Hunter, Influencer leh model nen Torres hi sawi zawm an ni leh. Chanchin bu lian tak New York Post tarlan danin Ferran Torres leh Martina te hi Spain in World Cup quarter final ah Belgium an khelh hma khan an lo inthen daih a ni awm e. Torres an final a goal a khung pawh khan Martina hian lawmpuina engmah a tarlang lo a ni. Tunah chuan Torres hian a ui te chauh lo chu hmangaih a nei rih lo a nih hmel hle. Sawmpalina Lamine Yamal Kum sawmpakawmi Spain leh FC Barcelona rawl thar thiam chung chuang Lamine Yamal hi hmeichhe lamah pawh thiamna sang tak a nei a nih hmel hle a, a kum la naupan aiin sawi tur a nei ve diah. Sangni 24 khan Alex Padilla, influencer lar tak nen an inzui a. Euro 2024 ah pawh Spain jersey ha chungin Padilla hian a rawn lawmpui lai hmuh tur a awm. Mahse, TikTok live ah mipa dang mal chunga a thu lai a viral vangin an inthen ta a ni. 2025 ah Fativa Squeeze kum 30 mi nen Yamal hi Italy ah chawlh an hmang dun lai hmuh a ni leh a, an kum inthlauhna chuan media te titi a ti tam leh hle. Nimahsela sawi zui tur awm lovin an thawm a reh zui leh thuai a. Tichuan, kum 2025 tawp lamah chuan Italian model Anna Gregrosso nen Milan-ah hmuh dun an ni leh bawk. Hei pawh sawi zui vak tur a awm leh chuang lo va. Chumi hnu lawk chuan Argentina singer lar tak Nicki Nicole nen thla thum vel inzui lehin an intha then ve leh mai bawk. Kumin 2026 ah erawh Yamal hi influencer Ines Garcia kum 21 mi nen an inzui ve ta thung a. Barcelona chaklawmna ah pawh hmuh dun an ni. World Cup a Spain in hnehna an chan hnuah Ines chu field ah a chhuk a, Yamal leh a little brother King te nen champion an lawm ho a ni.